Tan kan hriat tawh hnu tam tak a awm ang a, chu hi chu han hre thar leh ila tiin ka han inbuatsaih a ni a. Hei michinah khan kan han tarlang tawh a, inneihna ceremony kan han tan hma khan kan inneihna ina a tarlan angin kan Pathian thu chuan inneihna hi chhawng thum chi thum angin a rawn tarlang a. Inneihna chu pakhatna chuan dam chhung atan a ni tur a ni tih kha kan hmu a ni. Hei Genesis bu hnih chang 18 ah hian Pathianin mipa kha amah chauha awm kha tha a ti lova, a kawppui awm mi a rawn ve a ni tih kha kan hmu a ni. Hei hian a lantir chu nupa a insiam reng reng chu intanpui tawn tura kawppui Pathianin min pek te kan ni. Mipa pawh mipa tan hmeichhia kawppui tur Pathian min pe a, hmeichhia pawh mipa kha kawppui turin min pe a ni. Chuvang chuan dam chhunga inkawp reng taka awm turin thu kan thlung a ni tih kha kan inlei tihna pawh khan kan chhang tel a nih kha. Hei tunlai hian inthenna hi tam em em mai a, a bik takin Kristian zingah hian a tam bik emaw ni chu aw tih tur hi a ni a. Hei Mizoramah pawh hianin inneih te kan tam rual rual hian inthen pawh hi kan tam em em mai. Chuvang chuan hmeithai hi kan tam a ni. Veng tin maiah hian a ti theuh mai a, hmeithai kan tam em em mai. Hei hian a entir chu thihna avanga inthen erawh hi chu Pathian remruat te pawh kan ti lo thei lo vang a. Chumi ni si lo a khawvel thil avang te, chakna avang te inthen hnam tak hi kan awm a ni. Chu te chu vawiinah hian Pathian buai zawng a ni tih kan hriat reng hi pawimawh a. He inneihna hi vawiina kan inneih thar Zotinsanga leh Abigail, Zotinsanga leh Abigail te pawh hian dam chhung atan an innei a ni tih an thuthlung kha an vawn vek hi kan duhsak a ni. A pahnihna chuan inneihna Pathiana ruat chhan chu chi thla a thawhpui turin a ni. Hei nupa kan inneih tawh chuan fa hi kan beisei nghal a ni a. Amaherawhchu chu fa hi duh hun hunah hian a nei ngawt thei lo khawp mai a. Chuvang chuan Pathiana pek hun te pawhin hma a ngai a. Pathian malsawmna han dawng nghal mai te pawh hi an ti bawk a. Chuvang chuan an ni nupa pawh hi Pathian malsawmna, fanau malsawmna Pathianin a pe ngei ang, a pe thuai ang tih te pawh beisei ila a tha awm e. Chung an fanau malsawmna dawn hian te pawh chu Pathian hreng a, Pathian hriatna kawnga an kaihhruai ya an enkawl chhoh theihna turin tun atanga an inbuatsaih hi pawimawh em em a ni. Keini nu leh pa hmuna lo kal khawm hi pawh hian kan fate kan lo enkawl tawh dan hi pawh ngaihtuah let ilangin Pathian hriatna kawngah hian kan kaihhruai em tih te te pawh ngaihtuah ilangin heng tunlaiah KS tih te drug addict chhungkaw te tam em em mai a Zoram phumin kan buaipui a, Kohhranin kan buaipui duai duai mai a nih hi. Tun slot inkhawmpui ngeiah pawh khan kan buaipui nasa khawp mai a, khatin kha engvang nge kan tih chuan a bulpui ber chu Kristian chhungkaw tha kan din loh vang. He Kristian chhungkua atanga nge ni kan fanau malsawmna kan dawn hneng te hi Pathian hmuh dan anga kan enkawl loh vang han tih te han tih te pawh han ngaihtuah ta ila a dikna chin a awm awm a. Chuvang chuan ani nupa thar nen te pawh hi fanau malsawmna an dawn hneng te Pathian tan an tan a, Pathian thawm zel an enkawl thei tan duhsakna kan hlan a ni. Heng tunlai hianin Neih in angin bawk hi kan tam ta khawp mai a, sap ram hmun tam takah phei te chuanin a Europe ramah te pawh ni chu neih in ang in bawk in neih tir phal pawh hi bikina in neih tir te pawh hian a awm ta khawp mai a, heng te hi Pathian pawisawina Pathian thuthlung bawhchhiatna lak thlak tak mai a ni. Chung ang mi te innei lakah chuan fanau hi an piang dawn lo tih hi a chiang a ni. Chuvang chuan Pathianin inneih a ruat chhan ang tak hi chung ang nupa a insiam te chuan an ti hlawhtling thei dawn lo va, fanau malsawmna an nei dawn lo avangin. Naute inneih te erawh hi chu Pathian malsawmna, Thlarau malsawmna te hmuh pawh kan dilpui a, tana kan tawngtai sak a, an an malsawmna dawn ang zela Pathian tana pe thei tur pawha kan buatsaih pawimawh khawp mai. A pathumnaah chuan Pathianin inneihna a ruat chhan chu Kristian chhungkaw tha tak rin turin a ni. Kha Malakia ah khan kan chhiar a, Malakia bung tuichang sawmpanga ah khan nunna chi nei hmung khatah siam lo em ni? Eng atan nge hmung khata siam chi thlak Pathian ngaihsak a zawk a ni tlat mai ni. Nupa Kristian nupa kan insiam nasa hi chu fanau malsawmna neia Kristian chhungkaw tha tak inchawi zel turin kan insiam, nupa kan insiam a ni. Vawiina kan naute innei kan sa leh te hian inneih pawh hi Pathian malsawmna an rawn chhungkaw malsawmna, fanau malsawmna an rawn ken te pawh hi engtin ata kan sawi ta ang khan Pathian tana kan ser hrana Pathian thu ang zela enkawl hi pawimawh em em a ni. Fanau enkawl hi a harsa tih chu kan hre theuh mai. Hei Pastor fate nge nge pawh sul tak tak a lo awm ve tho mai a, fate hi pawh chutiang harsatna tawk nasa tak tak hi kan awm a ni. Hengte hi an enkawl lo vang an ti ngawt thei lo a, amaherawhchu uluk taka Pathian rawn chung leh Pathian kaihhruaina a kan fanaute kan enkawl phawt chuan heng harsatna tam tak hi kan pumper thei te pawh a rinawm a ni. Chuvang chuan fanau sawmna an la dawn tur te pawh tun atang hian fimkhur takin discipline nei takin thunun theih an thunun theih hun laia thunun a enkawl an thiam theih turin an tan pawh an tawngtai sak a pawimawh khawp mai. Nichinah kan tan ang tak khan inneih inneih kan tam ang bawk hian inthen kan tam em em mai a. Kan chhut ve mai mai danah hian Mizorama inthen kan tamna chhan chu puitling lo taka kan inneih vang hi a ni thei em aw ka ti a ni. Puitling lo a ni kha kum chu kan puitling mahse rilru kan puitling lo fo thin a ni. Rilru puitling lo taka nupui pasal kan inneih hian inthenna hi a ti tam a, kan inbiak lo tia tlan ta mai chhuak pawh mai mai te kan chhing a inhau hi khuah hei nupa chu kan hriat theuh vangin lawmna leh hlimna inchawhpawlh in huan leh zak zak reng hi a nih avangin vawiina an inneih thar te pawh hi a hum huaiin an hlim reng dawn tihna a ni lo a ni. Vawiina an hlimna hi a hnu lamah chhung hmangaihna a rawn chang thei. Mahse hmangaihna awm rual rual hian lawmna in a rawn zui ve leh dawn a ni tih hriat reng tur a ni. Chuvang chuan tunlai inthen tak tak hi rilru puitling lova innei kan tam vang niin a hriat a. Vawiina kan naute innei te erawh hi chu hei counselling te pawh kan lo nei a, puitling tak an niin kan hria a, Kristian chhung tha tak te pawh din thei tura kan beisei tak meuh meuh a ni. Tin, Chhungkaw dinhmun inthlau lutuk atanga inhmu tam tak a ni a, tin retheihna avang pawhin pawh inthenna leh lam chu a ni a, tin sum leh pai hi lak duh dik lo avang te sum leh pai hi ruaichenna titamtu pakhat a ni. Tin, sakhaw ngaihsak loh te hi nupa inthentirtu lian tak niin kan hria. Kristian chhungkua kan lo sei hian a mahse takna tak tak nei chhungrila takna nei si lo a, a thawhruak a hei sap awmin nominal Kristian kan tih ang a chauh Kristian a ni ve chung ang tih nei te chuan Pathian duh dan hi an zawm puitling tak tak thei lo a, chuvang chuan sap a ngaihsak lohna lamah hian an tla nasa, buffet lamah an tla nasa a, a hming Kristian ni mahse chungah pawh chuan inthenna an ti tam thin em em a ni tih te rilru awm khawpah chu tih chu kan ta lang a ni. Kan nupa tuak thar te han chah duh kan nei a, kan sahuai tan pawh pawimawh dawnin a ni a, a pawimawh berah chuan kan nupa tuak thar te tan kawng eng tumah Pathian dah sak hi pawimawh a pawimawh ka ti a ni. Tin, a innei tawhte pawh, chhungkua lo rin tawhte pawhin Pathian hi kan dah hmasak phawt chuan kan chhungkaw boruak hi a nghet telh telh mai ang. Sap hoin, Families that stays together, that prays together, stays together tih a ni maw? Chhungkua tawngtai ho thin chuan tawngtai ho thin chu an awm khawm nge nge takin an awm khawm thin a ni an ti a. Chuvang chuan Pathian hi dah hmasak tur a ni. Pahnihna chuan inngaihsaka inchawimawi tawn tur a ni. Mizo hi heng kumah hian kan inthiam lo khawp mai a, pasal te emaw nupui te emaw ho hi a han chawimawi han fak mai mai kan lo harsa em em mai heng hi lo pawimawh khawp mai a. Chuvang chuan hengah te hian ho hle a inchawimawi tawn, inngaihsak tawn te hi a pawimawh em em a ni. Chu chu hriat theih ata tawp berah chuan an inneih thutiam vawinia inneite an thutiamah hian an inhnek thei tur a ni. An hre ngei tur a ni. Inhauhia pawh he Pathian hma kan inneih tawh, Pathian hma thu kan inneih tawh a, chuvang chuan inhnek tel tur a ni a, rilru insawh ngei sauh sauh turin ka haw daih dawn tia maw, chhuak rawh tih maw ka tih tawngkam kha tih loh reng reng tur a ni tih kha kan heng kan inchah ni selangin inchhungkua kan a lo kal zawng zawng te pawh hian kan hriat reng atan Pathian thu piang inneih thu piang Pathian hma kan lo inneih piang tawh a, chu kan inneih thu piang chu vawng zel thih thleng a vawng zel turin vawilah hian kan inchah a ni. Lalpan a thu kan sawi te hman sawt sa tawh se.